Bermuda Triangle nuai khopui khu kumnuai ni vel aniang American oceanographer lar Robert Dwayne Ballard chuan Bermuda Triangle nuai khopui chu kumnuai ni vel upa ani thua ran soya hemi Robert Ballard hi American longsipai Navy officer chol to ania achol nowa Rhode Island University ya Oceanography Department a professor na achula Oceanography chu tuifin riat chanchin zirna tina ani Robert Ballard khovel na hriat lar na ber chu tuifin riat noi chanchin azirbing na le a hmu chhuah tam tak awangte sapin maritime anti mizo tonga tuipui kam om dan le a chet vel dan azirbing na chatwangte ania alar zol na emero sapin archaeology of shipwreck anti mizo tonga longke chia man laya longpil bota chui tu ani na hi ania a chui tu ani satli alawa longbo rei to azong tu ten an beidon san to tam tak a hmu chhuale awang te hian hepa Ballard hian mi hriat a hloem ani tuipuya thil itibo ani chuan I hmu le du chuan Robert Ballard pan mei ro ti te chu tuifin riat chanchin zirmi oceanography huanga an tong kam man lar ve tak ani hemi Robert ange hian tunkar liam ta mai khan kumkwa liam ta sang ni pakhat kuma an thil hmu chhuah chu ran soi chuak ta thuta he a thu soi hian khovel tuipui zirmi te a in hnialna a chok chuak ta ani ala chok chuak zui zel don ang khop mai chu a thu soi a chuan kum sang ni le som pakhat khan Atlantic Ocean a Bermuda Triangle huam chunga kum sang ni panga June ni som ni along bo Piper PA-23 anti chu long nei tu tele abo ta chung tengen na wangin zon na be pui thak thar le ania he long hi Treasure Cay Island Bahamas le Fort Prince Florida in Carabo ania abo lai hian mi pathum longa hian an chuang ani Professor Robert Ballard le at hopui te chuan kum sang ni panga bo to chu sang ni le som pakhat khan ma aya man ro thajok le changtlung jokin thapui tho tak mewin an han jong le ta Until mu chua dang lam tak tu nai bo ro ka an ron soi chuak hi hun lo ti pol an oma khovel hripuin min chen chil mek la ya kan thu thar hria chin po chumbi za din an kai thar le ta thi belanom le ta ti ani zela heng bo rok om kara Robert Balladin heng thila ron soi chuak thut mai hian mi mak ti hlowa tui hnoi chan chin zirna konga mithiam then khat poin tun lai bo ro ka in ti lar atum na mai ani e ti in an soi ve bok ma se mi tam zokin ani yang in do thulang lak ap huwa chop an ring si lo mi makti a hlo em ani Professor Robert Ballard hi thu thar la khom du te ma chon du lo chi ania adu chin soya adu bak ngoi bo puya pil bo mak chi ania media lam tam po han zo chian thei turin a om du ngai lo ani he thila soina po hi video record ania a hmel polan du chuang lo ani he thil soi hi ani ngei lo media lam pang chuan fin fia an du ta he operation a tel midang zon chuatumin an man hlel ta ani an zon ang ngein he operation nei truma Professor Robert anaute zingami aron lamli chu chanchin bumi then khatin an hrafu ta media lamin zona voi taman zo hnupon chana apemu maldu chuang lo ma se tun hnaya print media pakhat a hming tarlan lawina interview tumin tuifin riat hnuaya khopui ro pui lutuk peun mai han hu thut mai chu mumanga angdu khop mai tina changani zobel le antuma chik zo kan han zo don pon aron lamli a hian a soibel du tlat to lawa khati jong kha ni mai se soitur ka nei to lawa ti mau maya an khopui hmu chungchang hi Professor Robert Ballard a soiba khan hriat bel ngei na hom talawa chu wangin ani soi hi kan tar lang zel don ani Professor Robert Ballard hian Bermuda Triangle hnuaya an khopui hmu chu a chung kilometer som vel tangin an thlir phot ni na soya khopui an thlir lai hian remotely operated vehicles ROV anti chunga omin he thil hi tui hnoya thil bo chui tu tele tui hnoi lam chanchin zira tu ten an han tangkai mania pon lam lang vek tur a siam dar thlang thami a thua mania a toy zonga ROV anti mai hi chi model sang omin mishing chuan thaina le chuan thailem lo na changkang tak tele changkang lutuk lo de pom ve bok he khol hi tui pui chunga tanga lo thunun thei ania satellite nena in thunjom thei chi GPS mang te po ombok he khol hian camera changkang le tha mai ba ka englai tha apai pon tela tui hnoi thuk lai ber le thim lai ber thil thleng po chhun eng ang maya hmu thei ani Professor Robert John Seizomin ROV chunga oma Atlantic Ocean thuk lai taka kan kho sak lain chunglama kan long ne na kain biak po na chu thok le khada chiang lo aran oma kan hlau thong man hle ani
ma se setting te kan han khoi tha chu mi hnu chuan chunglam ne na longa kain biak po na po chu a thale ngal mai a heti la ya kan na thuk zong hi kan ROV ya ground penetrating radar GPR kan tia landan chuan tuipui Atlantic Ocean noi kilometer sari vela thuk ania ground penetrating radar GPR hi kan na thuk le thuk lo hria theina khol ania ma se thok le khata mak takin kan ROV remotely operated vehicle chuan noi lam apan ta thut ani heti noi lam apan dan hi mak tak ania thok le khata aron thleng thuta chunglam ne na in biak po na po atop veka heti anga minute thum vel kanom hnu chuan aron eng uta kanom na tui noi aron ri huma kanom na ROV chu heti la hian athi mi ani hemi hnu hian thuk vak lo chu chuk zong in kan han tol thalea thim deuh ru i hmun kan thleng ta helai kan thlen thak chi he ani khopui ro puilu tuk ral khada tanga kan hmu chu ni kanom na tanga kilometer nga emo kilometer ruk emo vel ka chuan khopui ro pui em aron lang ta han en mai chuan New York khopui let ni vela zau tur ni in ka ringa ma se chu a khopui zong ani em ka hmuki mem ka hre chuang lo mak kan titlang ma kan chuan ROV a la chuan engma har sanna kan nei box hi lawa a khola thi ti mai lo chu har sanna kan nei mi lo hemi tum zet hi chuan dama kan chua hi kan ring mi lo ani Bermuda Triangle abo mitam tak thi zinga kan tel ve don ta ni hi tin kain ngai tu hloma kanau te hena chuan kan chuan na chu ti nun emo chu khopui nei zual dewa dan chu longmo kan tingota ma se ti ngai na vaka lo kan chuan ROV chu tuipui chung rila chuan ading reng rengot mai ani chutia mangang taka kan lai chuan kan chuan na chu aron che hruta ahma ya thuk zoka kan tla hata vona kan handing mai chu ahma ai khan khopui chu kan lo hnai to alo nia kanom na tang chuan chu khopui chu chunglam atang kan thira kilometer li vela hlani tura kan ni in ka hria ma se hlataka tanga kan hmuai khan achiang lutuk chuang mi alowa mak angreng takin thil che vela ro chu enge an ni ti hria thei si loin kan hmu thei riai roi thunga alan dan chuan ang khopoya mi hring kha an thlok nge motor an thlok jok ti po kha hria thiam hara kan hria dan chuan motor kha konga kal loin an thlok ang ber kan ti ma se kongpui han tlan de zok kha chu ni chuan lang bok sia kan hmu dang kha fi alo tak dar thalang film chi ma se lang tlang theilo chana thil kan hmuang hi ang deuh berome a phedeu zok ti kha alan dan le kan hmu thei dan ania a khopui ero azawin a eng hle ti kha arin theya soita kangin kha khopui kha khovela khopui sang omang dewa an khopui tam tak zinga pakhat ani yang nge kha khopui chau kha ti po kha hriat thei ani chuang lo ani ma se alan dan le kan rin thiam dana chuan kha khopui kha kan khovela khopui ang hi chu ani vak lo ti hi achiang thung ani kan bul hnai taka ron kal lem lo ma se an phedeu zok ti kha chu a hriat thei ma heng zong thil thlen lai hian kan chuan na chu athi maka chunglam ne na in biak po ngai na po omlek lowin athi mi amai ani kan vai khan kan ham hai hlom ma soitur ber po hrelowin kan in en le thina kanau te makti le thlaphang mel kha ka hmuwa keipo chuti tho kani ma se thlamon an ngai ti ka hria ka thiam dan in kan tong thlamona kan chuan na hi chek that angai ani hi kan tingota a thei ang ka han en dika diklo la yom si lawa ka ti ngai na hrelo chuan tu phiang sin nge moni hetianga min han ti le kan ti roka kan thilawang dam takin kan hole evekang thinrim angreng takin kan ti zom ngota ti vak ngai ne ro atam lem theilawa hetia kanom chung hi mit som vel ni in ka ringa ai rei hlek po ani mai thei hemi hnu hian kanom na tui chu aron che thuta kan chuan na chu min soi kwal lup lupa tui fin riat hnuaya aron son dor ani ber tui so bul re hnu chuan ka han hoi chuaka kanom na chu tui pui hnuai thuk tak thim mu palo nia minute ni hnu vela chuan khol chu mak takin aron nung ta veka kanau te lom lu tuk le be se na nei thar mel kha kala thei hil theilo ani diktak chuan an soi fo thin Bermuda Triangle kan thi ngei don ti kha kan ngai dan ania chu tianga bo hlen tura chuan kai ngai vek ani in ngai lo thei po ani lem lo renga kanau te zinga hian Bermuda Triangle thil thleng an soi hi oi ho lo hian ve nuala keipo in koi te chiam lawa tuna ka kalpui mi pathum te zinga po hian pahni phei chuan an oi lo hul ani Atlantic Ocean hi azaw tham wangle athuk wangin an hmu zo lo mai thin nia ka ngaya Bermuda Triangle bo mu chuala uzinga mi ni tura ka in da vek to ani
heti kan khola that nu hian chunglama kan long biak po kan han tuma ma se kan bethei meilo kan buai man ang reng ma se minute nga nu vela chuan chunglamin min biak po an tumna signal kan dong ta thunga chunglama long ne na kain bepop thei chu kan lom e ma hemi tuma kan han lom zia hi soin asiak lo ani kan khola tang chuan kan omna chu kan han ena atira kan omna tanga kilometer som ni vela hladaya Atlantic Ocean huam chung tho Bermuda Triangle huam thawa chuan kan lo om dei to lo ni kan omna thu jok hi kan chuan ROV a ground penetrating radar tang kan han ena kilometer li vela thu ka kan lo om alo ni ya hetia kan lo om dan hi thilmak atling ani hemi nu hian tui chunga min lo hak tu tenen in bepopin kan omna tui puya local turin kan tia kan lu thakna tanga kilometer som ni vel de hla kan han om thu longa min lo hak tu min lo vil tu ani mang chu an ni khan an han hria chu mak an ti em em ani longa min vil tu te chu kan hnen an ron thlenga keini chon kan thil ton kan hril lem lawa keini ai ma in mak an ti jok ti kha an hmela hriat theya a chan po kan chuana remotely operated vehicle hi hetiang generate backup nei theile dai rei tur ani lawa hetia kilometer som ni vela kain mudai maile darkar tam fe kain biak theilo hnuwa kan ROV function thataka an mukha mak an ti ani an soidanin thingei le khuangcher bo mak to tura min lo ngai mana an be seilo taka hetia min mu hi mak an ti thu an soina sa a an lo me mani hemi nu hian longa min lo vil tu te chuan kan thil ton hi min lo zo thina ma se eng thil thengma om lawe kan tia reivak lo kan ROV hi aron chiang lawa chu ani deuh mei kan ti ve tlata ma se kan che zia le kan om dan enin eng emo chu kan tong ngei ti alang loi si ani eng ma soi chuak lawa kumrei tak kan om hnuwa kan thil ton hi kan tar lang ve ta ani longbo ta chui tu ti matel mi pali te kha Tyson Burgess Thomas Wright Aaron Lamley le Professor Robert te hian nia an thil ton hi Professor Robert chuan anaut heu hi soi chuak ho lo turin alo ti tlat ani engting nge chu khopui chu kumnuai ni vel ani tian hria theile he zo na hi zo no om tak le mitam ber zo na niang he thil an hria thei chan nia Professor Robert na soi chu he khopui an hmu tuma an chuan na tuifin riat hnuaya na sataka soi kwal an ni tum khan an chuan na remotely operated vehicle ROV a khan pat ek ti dona ni chi asilo na ti dona ni box silo shui ang deuh wai deuh du thei hi aron in kai beta chu thil chu Thomas Ray pa hian alo hmuwa a thian te chu a han hrila atlak mai an rin lain atlata ho lawa ti chuan hmun him chin an thlen chuan chu thil chu alo la tang renga ti chuan a chhunga him takin an la lut ta ani he thil hi uluk taka vong thain Professor Robert le atho pui te him taka an let le hnuwa Rhode Island University mithiam ten an han endika tui hnuaya khopui an hmuna tanga an thil hon chu tunlai khol changkang le thaber berin an han en china Rhode Island University Laboratory om lo khol dang thazo ka endik tur te nan thon zela thil tui zirmi le chui tu ten eng hun lai mi nge ti hriat nan an man thin khol poi mo mai radio carbon dating chu mangin an thil hon kum rei lam chu an chhut ta ani tui hnoi lam zirna konga mithiam te chuan radiometric dating mangin chu thil chu en fia zomin test trial an nei pui zela radiometric dating na thodan hi soilokila he khol hian thil en fia rei to lam a hriat tir thaya eng hun na tanga in siam chan nge an ni ti chu he thilin atar lan thin ania eng potassium nge apai eng carbon nge apai ti zong chu mai om ho lawin a chut chuak vek thaya a rin tlak em mani en chin na sang zo felani hnuwa chuan Bermuda Triangle hnuaya tanga an thil hon chu kumnuai ni ani tian hreta a kumnuai ni mai ni lawin a ai rei hlek po alani thayang ti chu mithiam terin dan le an hmu chua an thutluk na chu anita ani he anen chin na result a chua nu kumsak ni le sompanga khan Professor Robert le atm te chuan an bona tuipui hnuai khopui an hmu zo a an lo om dei na lai kha zira chian tumin an pan le ta a hemi tum hian a hma a in an thok rip zo ka khol tun lai berber ne na thok chuak ni in khatia an lo om ngot thei dan kha hriat an tum ba ka anom na tuipui mong vela khan kha khopui lu thak na hi a om ngei ni ya an nga ya rin na lian tak an nei ani ti chuan tuipui mong le a che vel zau thayang ber chu en fi an tuma hemi tum hian a hma an ken aya tha ROV remotely operated vehicle changkang jok kengin he ROV an ken hi chu mi hring chuan theina chi ani to lawa tui hnoi chan chin zirna na
call le camera thabik ne na thua mania Professor Robert hian mishing chuan na ROV tir kha an thil ton to awangin a him tok lo ni na ngai tor shima he mishing phur lo chi hi an siam thar hlim ania mishing phur thei a in tuipui hnuai alut thuk thei zoka alut rei thei zok boka tin a cover huam chung po mishing phur thei a in ale thum zetin azau zok ani ti chuan Professor Robert le atiam te chuan khopui an hmu hnuwa an lo omngot na tuipui hnuaya khan enga motak a om ngei ni an ring hetlata chu wangin khol chu an tir kwalta beiseina sang tak nen mu chua an nei nge yang ti rin na nen an ROV chu longa tang chuan a kalchin le a hmu de po lo thlir ve zelin an lo omta he an thil ti hi kar khat zet an bea Atlantic tuipui an zir chian chin po hi azau tham hlea kar khat zet an zir chian hnuwa po engdang reng an hmu chuak thei chuang lowa hen ROV hian Atlantic Ocean a thuk lai ber ni an soi milwa keep deep an ti lai fit sang ni ze sari somli priya zeta thuk te po a han shoot kwal vela ma se eng thil dang lam ma an hmu chuang lo he hnuwa phei chuan Professor Robert le anau te hian ang khopui hmu ngot kha mak an ti na zual em ani he thil a thlen hnu hian Professor Robert hian ngai to na tam tak a nei bel pha engwanga khatia tuipui hnuai chung rila khopui hmu ngot nge an ni ti te an hmu hnuwa namen lawa an dap le point eng sul hnu ma an hmu to bok si lo Bermuda Triangle hnuaya hian khopui alo om ngei ti kha khopui veng tu ten an hmu tir du wanga dama chhuah tiran niang tian ROV a thil alo be ngot dana tangte khan a ring ta dewa ma se engtin nge khata khan an lu thlak thei an en fia hnuwa po tuifin rian mong chu lei ani le thosia alu thlak na lai bik mun ruk hi om ami ang le long le thona tam tak an chin hriat lawa khuang cher bo mak ho kha khang khopuya khan an cheng ta ti na emni nge a cheng te kha mi sang dei ti de chuan Professor Robert Dwayne Ballarda ril ru alua top thailo ani